kawppui nu maw? Ah, kan nu chuan a lo dawl zo lo deuh hlek kha a ni mai a, mahse a dam lo kha ti damtu tur chu a pasal tho kha ka nia. A ni A ni tui tlakna te pawh kha a hru hul a hru hul sak tu tur chu keimah tho ka nia. Enge Pathian thil thu chhiatna tuna mi a nupui khan amah leh inneih tawh hnuah khan e ngaihzawng dang neih san kha chu Lalpa Lalpa hnen atang khan Pathian leh an inneihna thuthlung entirna a ni ta. A nupui nen inneih karah mi nen biak chhiata inngaizawng neih kha Lalpan a duh lo va a nupui kal tang thil thu chhiatna a ti lang a nih kha. JIT Management Chanmari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te loan in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Pu Pawlte tun hnaiah hei Zoram dung leh vang deng chhuakin ah in nupa inkar kha a khisat dawn viau ang te khan kan han hre hman viau a, amaherawh chu chutiang chu a lo ni leh si lo va, ah khatih laiah khanin eng nge in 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 planning in thil tum eng nge ni hei in thu lai maw in tum ruk te min hrilh a rem em? Ah tum ruk an tih kha tum ruk. In nei em te pawh ti zawk ta ila in nei sa nge nei viau lem lo? Nei lem lo va mahse he kawng thu hian entirna zirtirna chu a keng tel reng tho va a hmu thiam tan chuan maw. Mahse planning han plan lawk sa han siam chi erawh kha chu awm lem chuang lo va. Mahse aw kar hmasa helaia Tuikual Sap Rinli Bazar-a boruak subject boruak lian tak lo kal kha a then tan chuan boruak lian tak te pawh a ni maithei a, a then tan chuan boruak tenau te pawh maw buaina tenau te pawh a ni maithei a. Khami lo thlen chungchang kha keima lo dream dan leh helai kan lo chhut dan thil engkimah kha chuan ka lo hmuh danah chuan helai Tuikual South bazar thar kawngpuia thu thin te heta kan insawn thut ta si a aw khang te kha ah mipui helai kan chhut thlak zia te ah mipuiin Zoram. Khawvelin lo hria se chumi advertisement nan maw advertise na atana hmanraw tangkai tak kah thil kha Lalpa remtihna in a thleng ni turah keimah ah chuan ka ngai a maw mahse a dawnsawn dan leh thlirna tam tak a awm thei a thlirna in an loh avang khan. Chhungkua pawh nupa te pawh kha buaina pawh kha a lo thleng thei ta, a lo thleng thei bawk ta a nih chu maw? A khalai kha ni e, chhuang niin kawng kha chhuang niin a kal a, khalai kha ni e. Keimah thinlunga khami boruak lo thlen pawh kha helai keini Rinni Bazar-a chawhmeh zuara Rinni khat chauh chawhmeh zuara, Customer te pawh nei lem nei lo maw ngah lo bakah a bazar pawh la lun lo tih lun a lo nih theihna turin kei pawh youtuber tho ka nih avangin helai a lo thu ka ni a ka tlang au a mittui nen te maw ah kan harsat zia tur te pawh ah ka lo tlang au a ni khatiang laia thil khatiang boruak lian tak Zoram khawvel te an chhuak thei thil lo thleng kha thil hmang thil tangkai takah khang te kha Lalpan keimahni mirthei te tana malsawmna atan he kan bazar lo ti popular atana hmanraw tangkai takah chawp chilhin a lo thleng a nih hi tih kha ka thinlung a lo lang daih zawk a. A va tha vei thlirna mit chu mit tha tak a ni khalai kha chuti chu kan sawi kir lawk anga i pi tawi pawn lo hrethiam se pi zo nun mawi nena in in chibai kha chibai thianghlim tiang aw kha thil kha ah enge ni he tuikual south bazar thar tan malsawmna rawn thlen tu zawk a lo ni tihna a ni maw i thlirna zawn atang chuan ka thlirna atang chuan chu chutiang chu aw enge hei hi aw chutiang atan chuanin. Niin keimah chuan ka ngai zawk a maw? Aw, tah chuanin social media a darh ta chuai chuai a. Aw, advertisement hi a hran pahin lo va ti dawn ta ni ila, model te lo va hmang dawn ta ni ila, a nuai a nuai tel te, a sing a sing tel te sen a ngai a ni. Chutiang ni lem lova a hmun a hmun a helai a hmuh chu keimah ka lo awm bawk nen. Tin boruak lo nei tawh sa zo zovi te an lo kal a, khatia chawp leh chila boruak lo thleng kha kan bazar atan hian maw Tuikualsat bazar atana malsawmna van atanga lo tla thla chawp chila van mana kan rawn angah ka ngai zawk a, mahse thirna pakhatah chuan. Khatiang lam thlir lo tu a B side a A side tih mai lam aw lamah chuan mittui tlangna chu lo ni ve leh tho bawk a, a lehlam a lehlam khan a thiam awm vek a chuvang chuanin engkim mi hi Pathian remruah lo Lal remruah lo thil thleng reng a awm lo tih hla kan lo sak hi a dik a ni tih hi ka hria a maw chuvangin kan nupa pawh ah. Han buai rap rap mah pawh ni ila kan buaina vanga helai eng nge Tuikualsar bazar a lo popular theihna tur a nih phawt chuan pawi ka ti lo. Lo buai pawh ni ila harsatna lo tuak lo tawk pawh ni ila kan inthen chuang lo maw? Mahse thil tha a lo thlen theihna tur chuan a tuartu awm ngai thin tih ang khan. Aw, chuvang chuanin a tuartu a mualpho angah te pawh tam tak chuan an ngai mai thei. Mahse, helai Tuikualsat bazar keini ei ei chawp zawng mi rethei te tana malsawmna a lo ni theihna tur khan aw, a tuartu ah kal lo tang a ni ve mai a ka ruat. Chumi ah chuan ka inpawm thiam a, kei chu ka hahdam a. Mahse, sawi fo angin. Hmeichhe rilru chuan tuikhur ral pawh a pha lo an tih ang deuh khan hmeichhia chu hmeichhia nge nge an lo ni a, an ngaihtuahna te pawh a lo zim a, an lo zo lo deuh a nih vang khan a hrethiam theitu, a ngaidam theitu, a pawm thiam theitu tur chu mipa tho kan nih leh tho avang khan maw helai kha Zoram mipui pawn khatiang khan min lo hriatsak se. A va han tha em em ve mawle tih i ngaihtuahna kha ka ngaihtuah pha miah lo tuna i thil rawn sawi chhuah a mi i zo nun mawi nena inkar boruak i thlirna kha maw a kha mit khaw kal zel i nangma hmuh thiam dan i rawn thlirna kha a ropui hle mai he bazar thar hi a hranpain. Zonet LPS ah te advertisement va advertise tir dawn se sum kha khitah Sum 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 a ni vek aw. Aw ni chho duai dawn a khatiang ngai lovin ah Pathianin ah khatiang ngai lovin ti mai la maw Pi Zonun mawi kal tlangin helai hmun hma hi eh tih larin mipui hnenah heh darhin a lo awm ta zawk. A chhan chu Zonuni leh kei chu nunhlui kawng hmasa lo nei kan nih avanga helai hmunah Tuikualsar bazar tharah ngei Kan han inkuah maw? Inchibeina han inkuah tih kha a mawi lo lam ni suh se langin inchibeina tih angin ka sawi nge. Kan han inchibei kha a puak keh ta ni chu. Zoram khawvel a puak keh ta ni chu maw? A puak dar ta ni chu. Chuvangin Tuikual South bazar kha bazar thar hawn a ni ta tih te miten an lo hriat theihna tur ten maw? Tah chuan min an lo hriat chuanin keini eichawp zawng bazar ah hetia eichawp zawng rin ni khat a eichawp zawng maw thu ve ho te tana malsawmna tah khan customer kha rawn hruai tawh a rawn ko dawn ta a nih chu maw ah chuvang chuanin ah tunah chuan hei vawiin hi ni thum A ni ah chuanin kar thum a ni tawh a, a ni ah chuan ni thum kan thutna chiah maw a ni ni. Chuvang chuanin malsawmna a lo thlen theihna tur khan eng emaw han hming chhiat deuh te pawh ah. A lo thlen kha a ngai ni mai. Tinan Zovi pawn a dawl zo dawn a, kei pawn ka dawl zo dawn a, mahse ka kawppui nu maw ka nu chuan a lo dawl zo lo deuh hlek kha a ni mai a, mahse a dam lo kha ti damtu tur chu a pasal tho kha ka nia. A ni A ni tlangna te pawh kha a hruhul a hruhul saktu tur chu keimah tho ka nia. A dik chiah a nih leh nia khami inthen chungchangah chuan engmah ruat lawkna kha a awm lo ta plan kha maw in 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 inhau tak tak a in inngaih lo tak tak chho ni khan kan hria hlimchhawnah tichuan tunah chuanin in in inchhungkua te Engtik lai tang khan nge in lo in rem chho le? Nia khit khit khi nasa deuh ang khan chu ka sawi zawh chiah ang khan in in remna. A khi lian tual tual mai sia khami boruak atang khan mahse khami atanga a lo khi lian tual tual avang khan. Pu Pianga zawk hian em a live kan rawn tlan chhoh vang vang. Min lo focus khawngaih takin. Hei in lang vek saw saw lai saw. Chu chu ni vangin kan chhungkua harsatna buaina tu hriat lo ang khan kan awm. Mahse a dai vek tawh hnuah khanin true story kha Zoram khawvel hriatah kan rawn tho lang ta a ni. A van tha tak em. Awle. A chhan chu khami kan chan lai kan lo inhriat thiam lo na lai tak tak kha maw i a reality khan lo ti lang ta ni ila keimah tan pawh thiam lo ka chang dawn a ni. Mahse engkim inrem vek tawh hnuah khan true story a script ziak ngai miah lovin kan nupa inkar nun chu Kan rawn chang dun leh ta a, chuan Zoram khawvel hriatah true story zawk kha an rawn ko lang ta a ni. A van tha em aw. In nupa chu in hlim reng mai te rawh, in inngaih viau te rawh. Aw hei kan hlim zel ang Lalpa zarah. Aw e. Nupa chhungkaw inrem han a tawp nan. Han sawi belh duh te lo mem Ni e, Zoram khawvelin ni e, helai kan bazar a lo luna ti popular a awm theihna tura kei pawh ka lo tlang au a, mittui nena ka lo tlang au mek laia ka rin phak bak ka nau piang te te leh Pama enga te youtuber lar tak tak te rawn lutin Zonunmawi an rawn chhawm lut a, chuan keini helaiah kan nupa min lo dawr turin an lo kal a, khami ah khan boruak insawk ṭek ang maia insawk kha a lo awm ta a ni, inchivei avangin mahse khang zawng zawng kha hmanraw tangkaiah atan kei chu Pathian remtihna a thleng a ni tih ka pawm a, mahse a la hrethiam lo. Ka nupui a awm nem zawk chuan a hriat thiam loh avangin nupa chang then thleng maw thleng tur hial khawpa hringnun harsatna chhungkuah kan lo tawng a ni. Chu chu mahse tunah chuan hriat thiamna engkim rawn nei tawhin nupa inrem taka awm tawhin kan awm tawh a, chu kan nunhlui nikhat dan ni hnih dan a mite kha a true story kha Zoram khawvelah keimah channel ah ngei kan rawn tho chhuak ta a ni tih kha min lo hriatpui ula, chuvangin helai Tuikual South Bazar hi Aizawl khaw mipui hian min lo dawr thin rawh u, aw lo bazar thin rawh u, harsa tak tak te kan awm nih avangin kar khatah vawikhat chauh in bazarna hun kan neih a nih avangin Customer kan la ngah lo va, inhral te har kan la ti avangin a sum lu pawh kan la ngah thei lo va, hlawh pawh kan la nei thei lo avangin min lo dawr zel turin kan han sawm tak meuh meuh chu a ni. Emmanuel Mobile Repairing and Training Centre, Aizawl Luangmual Venglai, Phone number 8132840778, 9862 246157. Tunah hianin Pu Pawlte leh Pi Tawite i te nupa then then leh lo chungchang. hriat thiam dan te ngaihthlakna report i pek a ngai a nia hei good good friday pual te pawlte te nupa inthen kha khami chungchang te kha report tawi mai han pek sak ta dawn nia good friday thuchah kha a lan kha keng la aw tikhanin ah good friday thuchah kha ah tawi te in min lo sawi sak dawn a mi hei good friday kha kar leh a lo thleng dawn a naktuk tum kau ni thuchah te pawh maw ah i duh duh Mizoram mipui ten engtiang nge hmang se i duh dan kha. Good Friday Pathianin Pathian Tuna tumkau te hi Lalpa in tumkau te hi lei leiin eh enge Pathian chawimawina tehkhin nan tuna mi naupangte hman tawh ho pawh eh naupangte tumkau lei sak kha inah tarin hei maw sawmna nakinah nakinah ni rawh se. Eh va ni hlawh dawn ve aw. Ni e ka lawm lutuk a ka hmasa ber aw hallelujah. Aw ka a zuar nghal mai Pathian thu a sawi chuan a zuar nghal. Ni e hei tumkau Pathian thu hi i tumkau ni naktuk hi tumkau ni ni dawn a tum tumkau ni ah khan tumkau te hi kan lei thin a kan lei a eh kan lei a naupangte ti tawh naupangte hman tawh hnuah khan Pathian hi kan urhsunna entirna paih mai mai lova inah tar tur tih kha Lalpa duh dan a nih chu. Kei pawh inah aw kei pawh inah sawm lai tar turin ka rilru awm a, chu chu sawm sawm lai ka lei a, sawm awmzia chu Pathian famkimna sawm awmzia chu pa leh fapa thlarau cheng number kha a number chuan sawm a ni a, chuvangin tunah pawh tumkau hi sawm hi ka lei a, inah tar ve ka tum a nih chu. Chu chu. Naktuka tumkau kha kawng an zawhpui dawn a, Zoram mipuiin maw? Kha kha a khami kawng zawh a tawp hunah khanin bawlhhlawh bawmah paih lovin. Paih lovin inah inah mahni intheuh a tar vek tur. Kha kha Lalpa duh dan. A chhiat hma loh tar tur tihna em ni ang? A ni chawng love. Eng khen nge an tar ang? Enge Easter Sunday zawh hunah chuan duh leh an paih thei a, chumi hma kha chu Good Friday atang Easter Sunday hma lo zawng chu tar inah awm dah tur. Kar leh kar leh kar tawp lam thleng a nih dawn chu. Aw, kar leh a tawp thleng hi inah dah a tar tur kha kha Lalpan a duh dan. Chu chu Lalpan thu a lo pek dan maw? Aw, kha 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 Lalpa in hriat tir dan a nih chu. Chu chu Pathian thu Pathian thu te hi a taka Enge thil hi kan ti ve thin a, e urhsun taka thil hi kan tih kha Lalpa a lawm a, chuvangin Lalpa lawm zawng enge ni thei ang tiin kan ngaihtuah ve angai a, Lalpa lawm zawng thil hi kan ti ve thin a, Lalpa lawm zawng a kim lo thin a, chuvangin kumin erawh chu e Mizoram mipuite hian Lalpa lawm zawnga e enge Tumkau ni pawh ni se Good Friday leh Easter Sunday pawh hmang turin e enge Pathian hi a duh a, chuvangin e tih tak zetin I hmang ang u tih kha Pathian hi ka sawm duh a, a bik takin Easter enge Good Friday ah phei chuan tehkhin a khawlai te in mai mai ti te, tehkhin a thil pakhat Good Friday ah khan Good Friday ah Lalpa in Lalpa thil tihna ngai pawimawh lo a thil tih chuan an che sual thin a, a bik takin Good Friday hi enge Zoram mipui kum dangah pawh Good Friday ah hian chesawlna a tam thin a, chuvang kumin pawh tumah chesawlh awm lo va, fimkhur taka Lalpa lawm zawnga Good Friday leh Easter Sunday pawh ni se, Tumkau ni pawh ni se, hmang turin Zoram mipuite ka chah duh a nih chu. Aw, a ni leh maw? Awle kan lawm e. Tikhan Tumkau ni Good Friday lo thleng tur bik atana Pathian thuchah i sawi theih chu lo ni ta se la maw? A dang leh chuan tunlai. Paul te te nupa a chang leh an inthen a, kan inthen an tia chang leh an innei leh a, hetiang hi an awm dan tur a ni em? An inthen a, thuamhnaw te an inchhuah sak a maw? Chuan a hawng leh a, Zoram mipui min bum vel mai mai ang hetiang an awm dan tur hi i i hmuh dan, an nupa awm dan tur kha min han sawi sak leh ta che. Ai hemi kha chu Enge Pathian thil thu chhiatna tuna mi a nupui khan amah leh inneih tawh hnuah khan e ngaihzawng dang neih san kha chu Lalpa Lalpa hnen atang khan Pathian nen an inneihna thuthlung entirna a ni ta. A nupui nen innei karah mi nen biak chhiata inngaizawng nei kha Lalpan a duh lo va, a nupui kal tang thik thu chhiatna a ti lang a nih kha. A nupui kal tangin Pathianin enge kal kal hmun dangah peng bo turin Lalpa in thu pawl te a duh loh vanga a nupui kal tangin Pathian zilhhauna a tawk ve a nih kha. Eng lo. Thu pawl te te nupa hi in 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 tumah inthen a theih lovang. An inthen chuan an inthen chuan ih eng nge amah pawh ni se a nupui pawh ni se pasal nei a thei tawh lo va, pu Pawlte pawh ni se a nei thei tawh dawn lo. Chuvangin Pathian pekna lawm taka i pawm a ngai ni chu. E, inthen thei an ni lo hrim hrim tihna a ni maw? Aw, an inthen a nih chuan ih eng nge tuna mi ih an an nu pawh kha ih. An nu pawh kha pasal a nei thei dawn lo a, chuan Pualte pawh nupui nupui a nei thei dawn tawh lo nih chu. An pahnih hnihin nula tlangvalin an awm dawn, an awm hlen tawh dawn tihna a ni maw? Aw, a nei thei dawn lo. Chuvangin an pahnih inthen hi a rem lo. Aw aw aw. Pathianin a thik. Tih a lantirna a ni maw? A nupui kal tlangin mi nu nen an inkuah, Pi Zonunmawi nen an inkuah an tia maw? Kha mi inkuah kha Pathian a lo duh lo tihna a ni maw? Aw, Pathian hi a duh lo va, a chhan chu ih la Isua nih hei tuna ni an nu nen an innei tawh hnuah kha ngaihzawng dang nei san kha Lalpa an duh lo a, Pathian zia a khel a nih kha an nu khan a inveng ve a nih kha an nu in a nei chawng lo va. A thei lo nih chu. Ngaihzawng chu a nei chuang lo. Aw Pathian nih a duh lo vangin a nupui kal changa thik tu chhia a nih kha. Hrethiam em? Aw. Lem an chang vel mai mai chu ni lo maw? A lem chang lo vang. A lem chang phei chu Lalpan a duh lo lutuk. A hawt rat thlak. Awle. Anih chuanin. Tikhanin han sawi belh duh tel a awm em tlem te? Aw, i an nupa kha i inthen lo, inthen, inthen lo turin leh hetiang i eng nge eh hetiang lem chang tiang mai mai te chu tun eh Pathian mite tan chuan eh lem chang tih te hi Kristian te tan chuan tih chi ni lo va, Pathian hmangaihna hretu tan chuan lem lem chang chi kan ni lo va, keini chu a tak ngen kan dai a, chuvangin Pathian ringtu tak tak chu lem chang tur kan ni lo. Pathian ringtu tak tak, Pathian mi tak tak chu hetiang lem chang hi Lalpan a duh lo va, lem chang kha chu Pathian ring lo tute awm dan a ni.